ole thlir tu le ngai thatu zong zong te RemPham'Ly movie theater atang drik emakania in zavain chibaile vekule he kar masa in rinni kha Valentine's Day video kan ti ni kha ania nula tlangwal tlei rol te nula senior le atlangwal senior mang ang to te pon hlim takinan mga kovel mun rang ranga roma tanga ron chuak mani se keini North East India et Mizoram state ate po kan thalai ten du le pa te pon hlim takinan mangti an social media profile le an account na tang te pon na riat theya eng pon isela kha Friday le Saturday kar kalta Friday le Saturday ka utharing hai chu ti chu anita a video pual te po ani boka en tu pon tamani eng pon ise video chu eng tiang pen lo mangila asualna a omshan lovani amaro chu video ya kan thil ti ngai lo ti pha nan te kan mangani chuang kha chu in en fia te po kan ngai veng eng pon ise kha chu thumani sela tun tuma chuanin sang ni som ni paruk February ni som pathuma USA America an release ta God movie kan thlir ho don he movie hi animation ani ya hey God kan ti chuanin mitin ril ruwa hian CR7 Cristiano Ronaldo le Messi hi an langhal trina amaro chu tun trum a God animation movie to richu basketball lampang dei ani don ani tin hey NBA en thin chuan kan hri anga tin en lem lo te pon reel satang kan hri anga Stephen Curry po aron lang ve a mo a trailer ate po langa tin o tho tu ate po atang ve ni tin a co-producer ani healing ka hria Stephen Curry himo chutiang khopa movie hmuhnawm tur chu ni ya atu tenge cast and crew tu tenge ni ya producer te a script writer a story tu tenge ni ya a director ang chi kha chu nakina kan na soinga engpo ni sela he animation movie hi February ni som pathum khan an ti chuak to amaro chu ke ni India rama chuan tunkar Friday hianin a en ve thei dona RemPham'Ly movie theater adur tlang rotlam a en thei dona tin he movie Sony Picture le Columbia lampang tena an produce ani dona budget po dollar makta doi somli vela niya abondon khop mai mo a budget po aturuwa animation ma ni se a hmuhnawm turu dona ni engpo ni sela kan soi zawa kan soi thui vak pa in hei tunlai chu zoram politics kan thlir chuanin chuiro se FIR CBI ti vel alar khopaleng puirami min chi ane boka keini movie lovers te sun khangkha ngai event thosi in khangkha kan tui puili tuklem lawani keini chuan animation nge 2D nge 3D ang chi kha kan boina ani zokani engpo ni sela kan soi thui ma in a trailer in thlir do zoi te ang kel no pangte ron langin a ming chu Will Harris ania Will Harris a hian basketball khel chu nuam ti ve thin le in basketball star ro pui takni tum veang chi kha ania a thian te le a chung da chuan basketball khel tur chuan ite ma lo mo ti in an fiam thina basketball chu alaina ni lo thu te po an hril ve thina ni amaro chu Will Harris a chuan beidong du big lovin kapalen le te ta lo boy du su basketball khel tur hiam palen kher angai hleinem ka skill in a phak phot chuan basketball players ro pui tak kalani nge yang ti in a tang ve tla thina a thian te le a chung te chuan basketball khel tur chuan ite ma in thleng sang ma anga phaya i chukanga vaingal sang tak ten andang khal zung che ti in athim zong lirin an thlir pui thina amaro chu Will Harris a hi kelno pangte ma ni sela basketball chu atui chil viau maya atui chil baka mol chil ve in basketball star ro pui takni tumin malam apan ve zela soisel na le nual na tur tam tak tok thin ma sela beidong du big lovin malam panin akal ve zela malam hun chu a eng zong lir thlirin tun lai trong kam lar em God ni ve nge hi atuma God ani theina tur kong dal tu da chu haider zelin mi trong kam chiatin reng tur ma se Will Harris a hi a beidong du big low ani ole hey God 2026 si February ni som ni hian India ram bi ka theater rang chia hianin a en thei dona cinema ten America chuni som pathum February khanin an premiere to amaro chu India hen kan dong tlai do hret dona a hmuhnawm don vio ani engpo ni sela kan soi to eng Stephen Curry basketball star mo MVP te po lo ni zak to ang chi kha aronin lan ve dona co-producer ani boka engpo ni sela a cast and crew te tuna chon kan clear do zoi yang ti chuanin hei achang tu pa ber hi
kalep ani dona Will Harris aronin lan dona ti chuanin Lenny Williamson hian Stephen Curry kha aronin lan dona Mane Attraction hian Aaron Pierre kha aronin lan don boka Archive Everhart kan ti hi David Harbour kha aroni dona Nicola Cowlan hi Olivia Buck angin aronin lan don bokani chuan Greece Jelly Roll hi bitam jok chuan in kan hralo mai theya kan riat thei dan tur chuan Machine Gun Kelly kan ti MGK po khanin hla mo Country Road hla an ron kai lekna khanin aron duet puito aron featuring puito ani ti chuanin Gabriel Union hi Jet Fillmore aronin lan ve don bokani atlang puitu in hei Bobilite Sericola ang chi te Eduardo Franco Nick Kroll Andrew Santino ang chi te kha anronin lan dona Petron Waswat kan ti te Jennifer Hudson kha Louis Harris anga aronin lan don bokani hei milar tam tak anronin lan dona Rosette khanin Dwayne Wade kan ti hit a khel thin basketball star kha professional basketball player kha aronin lan ve don bokani hei achang tu te zong hi kan ron spoil vek thei big lova achan chu hun pon min dai don lawa video te areili tu khari na buai thak ve don ati chuanin hei akhas and crew ang chi ho hi chu atlang pui thu in film star larang chi ang kha an nilit tu klom big lo ta o tho tu tele hemi a character rom play tu te ho wi animation ania chu an chang to ang chi ang kha a soi thei vak big lawatina budget aturu kan ti bokati chuanin he movie animation movie go thi dakar khatle minute somli a thui turania om zia chuanin god Will Harris ate hi no pang mo thlirol heta hey class 10 July bu wa chess story ang chi do te khani tummu mal tak nei Will Harris re theite pate that big na po nei lo kar professional basketball player ni atum ta got ni atuma khami story ron kal chou ang chi beidong du lawa malam pan tang ang chi te kha ania ti chuanin upload po hian twist na sa rin lo dan do dowin mi a hruai koi vena sa theya nei ti chuanin he movie go 2026 si February ni somni tunka zer top ni hian RemPham'Ly movie theater rutlang rota en thei dona booking hi book my shop khanin mohan Google una tatang po kan booking hi ati thei dona ni a genre hi action adventure ang chi kha ani dona hmuhnawm don khop mai eng poni sela a trailer kan thlir le lokang Will Harris chuan an khuwa chua sanin basketball tournament chu thel ve atuma team thatak nein atete atanga anga isan Fillmore chu ahmuwa Fillmore tenen chon team khata hovin game chu an khel ve zela in khel thiam tak ani baka 3 point shooter thatak ania anni ho chum basketball ti lovin rollerball ti in an game chu an soya anin khelna mun te chu lo thei le in stadium thi nge theina chi anga te po chuan an tournament chu an khel ve zela Fillmore anen chuan thataka in kom chho zelin a teammate ho nem po chuan anin kar a thalom viau maya le lampola an ho tu pa mane chuan Will Harris chu deu le in patero te inia engwangin nge basketball te hi iron khelve nangni ang tan he game hi duana ni velo ti in a musik thei viau maya amaro chu Will Harris chuan enga ma ngai lovin te ma ila kathun thei ve thawalom mithuna kan hi ti rilru puchungin roar game chu a kher ve zela mi te chuan in hre chho zelin Will Harris chu ala chho tol tola in khel athiam ba ka mi han bum vel te chu a ne so viau maya 101 ang chia po thale in ball akuta ato to chuan akal na lam tur po mi in an hre thei to lova a futu ka tha in bum te chu a ne so viau maya tun laya lar em kolosip tang val te ang dovin basketball chu atui chil bur ani ber maya mi te chuan hre chho zelin a ming chu a cher chho zela tin atet laya anu ina athuril thin tero te mani la tumro pui tak neya chu I tumro pui tak te hlo tling tura thorim na le tumru na ne na malampana ikal zel chuan I hlo cham ngai lovang tia anu fui na te chu a hrevereng thina ti chuan tournament chu khel chho zelin mane te pol nen chuan anin ma chonta Will Harris te team mi an champion nem I hredu ni chuan tunka zer top ni February ni somni sang ni somni parukian RemPham'Ly movie theater lama
he god movie hi chu ani dona animation mani se hmuhnawm dona Will Harris at team hi an champion thei don em ti hriat du chuan RemPham'Ly movie theater dur tlang rot lama iron leng lut don nia Oleti khaning god 2026 movie chu kan preview zo tho thang to a eng poni sela hmuhnawm don ani he movie hi action adventure ani ya tin a genre atang ringot point en atsak nga la tunlai chon animation movie hi tleiro la tang no pang puit ling tlangwal senior tling pon an yang chu kan ngai na tlang vek to ani ti chon America chon February ni som pathum sang ni som di paruk khan karkalta khan an release to India bika hian tunkar zer top ni February ni som ni sang ni som ni paruk hian an release vedona ti chon ai zola mo kuta Delhi te Mumbai ho ruala ien vedu ni chuan RemPham'Ly movie theater lama a en theya book my shop lama khanin booking ati chur thayani ti chuanin god movie hi a director hi Tyree Dilhay kan ti kha ani a screenplay hi Aaron Butzbaum Teddy Riley nena a screenplay hi anzi ani a story bi ki chu Nicholas Garcia le Peter Cerelli ina an zia an phu angkha ani tani ti chuanin hei a base hei atlang pui thuin he a inspire tu te hi fangdangs le Crystal Gas kanti atranga inspire an mu angkhani a produce tu te hi Michelle Raimo te Eric Payton Stephen Curry mo MVP po lo ni to professional basketball player ania chuna changtu te po an bonloma a edit tu hi clear night ani a music hi Chris Bauer ani bokati chuanin a production company hi Columbia Picture le Sony Picture Animation ani bok ani eng poni sela February ni som pathum sang ni som ni parukan America chuan an release ta a keini India rama chuan tunkar zer top ni February ni somni sani somni parukhianin a en thei vedona ni ti chuan he an budget po hi asang rem khop me 80 atang 90 million vel an seng ani he animation god movie an siam nan hian mo ti chuan in box office lama po hral akal ngal viau ni tuna yen 40 million vel hi an mutsuak to ni te po in kan shia India ti hian an ron premiere an ron release le dona an summu hi chu asang le dor tura te po ngai ani en po ni sela god movie hi chu hmuhnawm dona booking kha ati chur thei towa Friday ya weekend ni book February ni som ni hian RemPham'Ly movie theater rut lang rot lama en thei dona movie preview te ilo thlir zel do ni chon channel hi lo subscribe latin like share comment kha ilo pe venga movie thar preview thar net kanon kirle thin done in zawai in bye bye vek ule